Le hei vawinia tumkau ni hun lawmawm tak mai kan thleng leh ta reng mai a. Lal Isua khawvela lo kalin chawimawi a hlawh khat hle mai a. Chawimawi a awm chhun ni vawinia chutiang hun champha kan thleng chu a lawmawm hle mai a. Vawinia hian a hmasa bera kan sawi duh chu Lal Isua chawimawi hi kan tih tur a ni a. He kan ramah pawh hian Lal Isua fak leh chawimawi tura inbuatsaihna thinlung tak tak nei tura rilru thar thinlung thar he niah hian pu turin kan han insawm hmasa a. Chutiang chuan vawinia pawh Kan thupui atana kan lak chhuah chu Lal Isua fak leh chawimawi hi kan tih tur a ni tih a ni dawn a ni. Hmasain Pathian thu ngaithla ila. Chanchin tha Mathaia ziak bung 21 chang khat atangin ngaithla ang. Tin, Jerusalem khua an thlen dawnin Bethphage khua Olive tlang chu an thlen chuan Isua'n zirtirte pahnih a tir a, an hnenah, In hma zawn khuaah sawn va kal ta ula sabengtung thlun a kianga no nen in hmu mai ang. Phelh ula ka hnenah han kai rawh u. Tin, tu pawhin in hnenah eng pawh an sawi chuan Lalpan a duh a ni in ti ang a. Tin ani chuan a rawn tir nghal mai ang, a ti a. En teh, i lal chu thuhnuai rawlh takin sabengtung chungah, sabengtung no chung ngei a chuangin i hnenah lo kal dawn e, tiin Zion fanu chu hrilh rawh, ti a zawlnei ka a lo sawi kha a lo thlen theihna turin chung chu lo awm ta a ni. Tichuan, zirtirte chuan va kal a, Isua'n an hnena thu a pek ang ngei chuan an va ti a. Sabengtung leh lo chu an rawn kai a, a chungah chuan an puan te an phah a. Ani chuan a chuan chhan ta a. Tin, mipuite zingah tam zawkin kalkawngah chuan an puan te an phah a, midangin thinga mi chhawl an sat a, kalkawnga kalkawngah an phah bawk a. Tin, mipui a hma kalte leh a hnunga zuite chuan Davida fapa hnenah Hosana, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Chung nung berah khian Hosana tiin an au va, a thu kan ngaihthlak Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Pathian hma tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu tukin zingah hian hun thar lawmawm tak nangin min pe a. Tun kauni hun lawmawm takte nangin min buatsaih sak leh a. Tichuan, Lal Isua he khawvela a lo kal a, Lal a nihna anga chawi mawia awmna ni hun lawmawm tak mai nangin min pe a. Vawinia hian Lalpa, chutia anga Lal Isua Krista Lal a nihna anga chawi mawi ve thei tur te, fak ve thei tur tein Lalpa nangin kan zavaiin min buatsaih kan duh a. Tiang chuan Lalpa, he thu hre phak zawng zawng te pawh ina Lal Isua hi fak leh chawimawi tlak a nih zia a thar an lo hriat theihna turin khawngaih takin i thu nangin malsawm la, ropuina leh chawimawina nangin chang ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Leh. Kan sawi ta ang khan Lal Isua khawvela a len lai niah khan chawimawi a hlawh khat hle mai a. He khawvela lo pian chhuah phat atangin do leh er a hlawh nghal a. Tah chuan khawvel thil chi hrang hrang avangin a amah pawh buaina leh harsatna namen loh in a tlak buak reng thin a ni a. Rawngbawlna an tanah pawh hektu, dotu, ertu hlirin a hun a hmang zo mawn tih mai tur a ni a. Nimahsela chuti lai chuan lei leh van lal ber a ni si a. Chumi a lalzia lei leh vanah lal ber a nih a lantirna awm chhuna chu vawiin ni tum kau ni hun chauh a hi. Niin a lang a ni. A bak zawngah chuan Lal Isua hi Lal a nihna anga chawimawi ropui tak a chawimawi a hlawh lo khawp mai a. Chuvang chuan vawinia kan hun hman hi a hlu hle mai a, lei leh van Lal ber a nihna anga kan chawimawi theihna hun leh chawimawia awm chhun hun niin a lang a ni. A bak chu nakinah thui deuh hlekin han sawi ila, rorel tura a lo kal lehna nia lal a nih zia a takin a la rawn puang chhuak leh chauh dawn a ni a. Chuvang chuan tun hunah hian he ni kan hmana hi he ngaihtuah chiana a ropui zia te a hlut zia te kan ngaihtuah thar fo hi a pawimawh hle in ka hria a. In chu bakah chuan hei naupang ten kawng zawhin chutiang chuan Lal Isua Lal a nih zia te nena tun kau kengin chutiang chuan khawlai te an fang thin a ni a. Heng te hi a ngaihtuah chian chuan a ropui hle mai a. Thinlung taka naupang rilru thianghlim tak mai tena chutiang an han ti thin chu vawinia hian kan ramah pawh a hlu em em hian ka hria a. Kan rilru ngaihtuahna, kan thlirna zawn a inang lo mai thei a ni. Nimahsela, naupang tena kan sawi ang khan, tual laiah tum kau kengin, E, Hosana ti a Davida fapa, e, fakna chawimawina ri an han ti chhuak, lal a nih zia an han puang chhuak a hi a ropui hle thinin ka hria. Chuvang chuan vawinia hian chutiang ang fak leh chawimawina rilru chu Keini pawhin kan put tur a ni a, chumi tur atana chuan vawinia hian a hmasain a sawm pawh kan han insawm thar leh duh a ni. Tinchuan vawinia hian hmasa ber atana kan sawi duh chu Lal Isua hi fak leh chawimawi tlak a ni. Lei leh van lal ber fapa. Inniah hian ka rilrua thil lo lut a chu he thu ka inbuatsaih lai ka rilrua thil lo lut a chu khawvelah lal te kan nei thin a, chung ang lal te chu an ropui hle thin mai. Chung ang mai state khata kan lal te pawh ropui leh chawimawina tinreng nen an thlen chin apiangah kan chawimawi thin a ni. Chungte chu fak tlak, chawimawi tlak niin kan hre thin a, ropui kan ti em em thin a. Tiang chuan an hnena kan thil pek te leh anmahni hmu mai tur pawha kan rilru ngaihtuahna a inbuatsaih thin dan zawng zawng te chu tukin zingah hian ka rilruah awm thin a ni. Kan incheina thuah te, tin anmahni hnena thil pek kan pek turah te pawh A tha ber nia kan hriat te, a mawi ber nia kan hriat te hi kan hlan fo thin a ni. Chutiang chuan khawvela lal te leh mi ropui te hmaah pawh chutia ang rilru pu chuan kan hmuakin kan lo chei bawl thin a ni. Tukin zingah hian lei leh van lal ber a nihna anga nang leh kei hian kan chawi kan chawimawi dan leh A hnena kan inpek a, thil pek kan hlanna rilru ringawt te pawh hi ngaihtuah tham a awmin ka hria a. Vawinia hian kan ramah hian Lal Isua hi fak tlak, chawimawi tlak tak zetah hian kan ngai em tih lai hi kan sawi ta ang khan he khawvela mi ropui nia kan hriat te aia nep zawk hian Lal Isua hi kan hmuhin kan chawimawi thei ta tlat mai a ni. Chuvang chuan Ngun takin ngaihtuah ila, lei leh van lal ber chatuana kan boral phal lo va, he lei hrehawma lo kal, van ropuina tinreng, van ropuina zawng zawng khuma awm mai thei, nuam taka awm mai thei, nimahsela nang leh kei avanga he lei hrehawma lo kal lo thei lova hi lei leh van lal ber a ni a, chuvang chuan Fak leh chawimawi hi a phu hliah hliah a ni. Vawinia hian amah kan biak a, amah kan chawimawi thinna te, amah hmu tur leh amah be tur, amah chibai buk tura kan inbuatsaihna thin zawng zawnga te hi vawinia hian ngaihtuah ila. Fak leh chawimawi tlak. Nia kan hriat te kan fak a kan chawimawi thin te leh an hnena thil an hnena thil pek kan hlan thin ang zawng zawng te vawinia hian chutiang rilru pu chuan Lal Isua hi kan chawimawiin kan fak thin em tih lai hi kan ngaihtuah pawimawh hle in ka hria a. Chutiang chuan vawinia hian fak leh chawimawi phu a nih zia nang leh kei chatuana boral tur Min tlan chhuak tura lei hrehawm a lo kal van lal ber fapa a ni. Lal a nihna anga vawinia hian chawimawi a phuna hmunah, chawimawi a phuna zawnah hian fak leh chawimawi tura kan inbuatsaih hi a pawimawh hle a ni. Kan sawi tawh angin vawinia ka rilrua thil lo awm reng pakhat bawka chu kan tana thil tih that zawng zawng te hi ngaihtuah ila. Kan hriat reng lai leh kan hriat loh lai te pawhin vawinia hian kan tana thil tha tinreng min chhawp a, chung zawng zawnga chu kan rilru ngaihtuahna pawh awm sela kan duh a, an sawi fo thin. Tunah hian fak leh chawimawi tlak a nih zia ka rilrua a lo luhna, a lo awm telna pakhat a chu. Damdawiinah damlo na tak te an awm a, chungte chuan oxygen an mamawh chinah oxygen te an han inpe a, oxygen reilo te an hmanna man a pawh cheng tam tak man a ni thin a ni. Chutiang chuan a hman deuhah pawh khan kan nau Damlo na tak mai. Anmahni leh damdawiin inkar ringawt oxygen kal thlenpuina tur atana kan hawhna man te kan ngaihtuah a, kilometer nga emaw lek hman chhung tur atanah khan cheng zanga chu pawh chu theihpa tawpin min khawngaih a, min discount a ni. Chuvang chuan tukin zingah hian Lal Isua hi fak leh chawi mawi lo thei lo. Fak tlak a nih zia kan tana vawinia kan chunga a thatna zawng zawng te hi ngaihtuah ila. Kan hriat lai leh kan hriat lo lai pawha kan chunga a thatna a lantir zawng zawng avang hian Lalpa hi fak leh chawi mawi let tur kan lo va ni tehlul em he niah hian. Lalpa hi fak leh chawimawi mai tur kan lo va ni teh lul em tih hi ka rilru ngaihtuahna a lian em em bawk a ni. Tunlaiin zawng hian kan sawi leh duh a, thalai tam tak te zingah khawvel ram zau zawk leh he Zoram khawvelah ngei pawh hian thalai tam tak te zingah mi tam tak ten Pathian awm tak tak rin lohna thinlung kan pu mek niin a lang a ni. Media lamah te kan thlir thin, WhatsApp tih te, Facebook lamah te kei pawhin ka lo thlir ve thin a. Pathian awm ring tak tak lo, Pathian hi thil ti thei tak tak lo, amah ai ropui zawk leh thil ti thei zawk awm ni a ngaihna rilru hi thuk tak a awm tawh niin a lang a ni. Nimahsela ngun takin tunah hian ngaihtuah ila kan duh a chu. Kan khawvel hun, kan khawvel ni a kin dawn hunah meuh chuan khawvela mi ropui leh khawvel chen nia inhria, khawvelah hian kan duh tinreng, an duh tinreng nei thei nia inhria, khawvela mi ropui leh mi lar, mi langsar tak tak te pawhin An khawvel ni a kin dawn hunah meuh chuan mang ang au rawl a tukin zingah hian kan sawi seng lo vang a. Mang ang au rawl a Pathian a awmzia leh hremhmun hlauh awmzia rapthlak zia au chhuahpui hi kan hre hnem ta hle mai tiraw. Chuvang chuan tun hunah hian Pathian hi he khawvela kan awm chhung ngei a fak leh chawimawi tlak a nihna hi hria a. Mang au rawl a amah kan auh hma ngei hian a hnen lam kan pan hi a pawimawh hle mai. Keimah hriatah ngei pawh hei hi a lo thleng tawh a ni. Damlo pakhat chuan an chhungten min rawn ko thin a, kan tawngtai sak thin a ni. Theihpa tawpin kan tawngtai ve thin a. Chuan vawikhat chu min rawn ko leh a, hei kar khat dawn lai mai a tawng ta lo va. Khawngaih takin lo kal leh mai teh u min ti a. Tawngtaina hun te kan an hmang leh a, a lu bulah thingthi hian kei ka awm a. Tah chuan kan tawngtai zo dawn hnai tihah chuan a rawn au chhuak a ni. Lalpa, min ti dam a nih chuan ka dam chhung hun zawng zawng hi nangmah rawngbawlna atana ka pe vek tawh ang a tia a theih ang tawkin a rawn au chhuak a ni. Chumi hnu rei lo te ah chuan a boral ta a. Chu chu ni, khawvelah hian Lal Isua hi fak tlak kan that lai hun te, kan vang lai hun te hian fak tlak leh chawimawi tlak nih a hre lo a, kan duh ang tawk a khawvel chen thin a te hian kan khawvel ni a lo kin dawnah meuh chuan mang ang au rawlin Lalpa hi kan au leh tho thin a ni. Chuvang chuan tukin zingah hian Lal Isua hi fak leh chawimawi tlak Lal a ni tih hi Uar takin ka sawi duh. Lal Isua fak leh chawimawi thin, fak leh chawimawi tlak a nih hretute hi an inchhir ngai lo. Chuvang chuan Lal Isua hi fak leh chawimawi turin tukin zingah hian inbuatsaih ila. Fak leh chawimawi tlak a nih zia pawh hi khawvel hriatah hian puan darh tlak a ni. Chatuana roreltu tur, chatuana thuneitu, kan damna, kan hlimna, engkima kan engkim min petu a ni. Chuvang chuan tukin zingah hian Lal Isua hi Lal a nihna anga kan chawimawi hi kan tih tur dik tak a ni. A dawt lehah chuan Lal Isua'n amah fak leh chawimawi turin min duh a ni. Zina kan han sawi ta ang khan engatinge Lal Isua'n naupang te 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 hi a ngaih pawimawh em em tih hi he thu ka inbuatsaih lai pawh ka rilru a awm reng a ni. Naupang te te ka hnenah han kal tir ula hnar suh u. Pathian ram chu hetiang mite ta hi ni si a tih te khan kan sawi ang khan tum kau kengin Hosanna, Lalpa hming a lo kal chu fakin awm rawh se, an han ti a, a ropui hle mai. Amah fak leh chawimawi tur hian tunah hian a mi tlan tawh te hi Lalpan min duh a ni. A ti thianghlim tawh te, a hnena inpe tawh te, A tar a inhlan tawh reng reng a te hi chu amah fak leh chawimawi tur hian englai pawh amah fak leh chawimawi tur hian min duh a ni ringawt mai ni. Mihring lam chak lohna avang tein heng hi kan tlin lo fo thin a ni tawh. Vawinia hian amah fak leh chawimawi turin khawvela mi ropui te emaw, A pianphungah pawh tlem a hmel a pianphung dik deuh te emaw, hmel tha deuh te emaw hi vawinia hian thlang dawn ni se la ti lo. A tam zawk te hi chuan chu chu kan tlin loh tur a ni, nimahsela vawinia hian kan nihna ang anga ka nihna ang anga amah fak leh chawimawi tura min duh hi a ropui lutuk. Chuvang chuan amah fak leh chawimawi tur hian kan inbuatsaih hi thar leh hi a pawimawh hle mai. Amah fak leh chawimawi tura min duhna thua hi he thua ka rilrua Pathian thu lo awma chu a chhiar te pawh kan chhiar hial teh ang. Chanchin tha Marka ziak bung 12. Chang 30 thuah khan thupek ropui ber kan hmu a. Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi tih kan hmu a ni. Tunah hian he thupeka hi pek kan ni a. Lalpa kan Pathiana hi kan rilru zawng zawngin kan thinlung zawng zawngin kan thlarau zawng zawngin kan chakna zawng zawngin amah fak leh chawimawi turin tun hunah hian min duh a ni. Chumi a inpe tur chuan tun hunah hian kan Pathian thuin min hriattir a ni. Chuvang chuan amah fak leh chawimawi tura min duhna zawna thuawi taka kal mai thina te hian vawinia hian Lalpa ram tana Lalpa ram an zauhin Lalpa duhzawng angin ke an pen a lo ni mai thin a ni. Chutiang ni loa tukin zingah hian amah fak leh chawimawi tura min duh em em laia keimahni duhna zawn emaw, keimahni tha tihna ang emaw, keimahni nuam tihna zawn chauha amah kan fak kan chawimawi hian Lalpa lung a ti awi zo lo fo thin a ni. Chu chu kan ramah pawh hian a nasa ta hle in ka hria a. Mi tam takin kan duh chin, tha nia kan hria chin, a mawi nia kan hria chin, chumi chinah chuan amah hi kan fakin kan chawimawi fo thin a ni. Nimahsela, hunah hian englai pawha a hunah te a hun lovah te amah faka chawimawi mai turin Tun hunah hian Lalpan amah ringtute hi min ko, min duh a ni. Kan tih thei erawh chu a inang lo vang a, a thente chu thusawi te a ni ang a, thlarau lam thil pek chi hrang hrang te kha kan hmu a, kan hria a ni. Thente chu tawng hriat lova thusawi theihna te a ni a, tin tawng hriat loh hrilhfiah thei te, tin tihdam rawngbawlna te, Khatiang khan thil chi hrang hrang thlarau lam thil pek chi hrang hrang dawng te kan awm ang. Chungah chuan kan tih theih a inang lo a ni. Nimahse kan tih theihna zawn theuh Lalpan talent min pek zawn atang hian amah fak leh chawimawi turin tun hunah hian min sawm thar leh a ni. He ni ropui takah hian amah fak leh chawimawi turin min duh a, thinlung leh tih tak zet a china kan chhiar ta ang khan kan thinlung zawng zawng, kan chakna zawng zawng, thlarau zawng zawngin amah fak leh chawimawi turin min sawm a ni, min duh a ni. Chumi tur atanah chuan kan rilru kan ngaihtuahna buatsaih thar ila, ama rawngbâwl tura min duh hun chhung hian kan tih theih hun chhung hi a rei dawn lo a ni. Ti duh viau pawh ni ila, kan tih theih hun chhung hi nichina kan sawi ta ang khan rei lo te a ni thin. Mi tam takin ama min thlanna zawn ngaihtuah lovin kan sawi ang khan keimahniin kan rawngbâwl duhna zawn te kan thlang fo thin a, ama min duhna zawn zawk hi vawinia hian kan thlir tur a ni a, ama min thlanna zawna hi vawinia hian kan thlir tur a ni. Chumi thlir lo te chu an che sual fo thin a ni. Mahni duang zawng a rawngbâwl a, mahni nuam tih zawng a rawngbâwl a, Kan tha tih ang chauh hi Lalpa Thlarau Thianghlim hnathawh emaw tih a, Lalpa min kohna zawn emaw tih mai hi a awl thin. Nimahse chutiang ni lo chuan englai pawha amah chawimawi, amah fak turin tun hunah hian Lalpan min kova min duh a ni tih hi a tharin i hriawn leh ang u tih hi kan sawi leh duh bawk a. Tin a dawt lehah chuan. Amah fak leh chawimawitute hi Lalpan a chawimawi leh ve thin a ni. Hei chu sawi tam lutuk pawh ngai lovin kan hre chiang hle in ka ring. Psalm 112 changkua ah chuan a semdara pachhia te a pe a, a felna chu kumkhua a awm tur a ni. A ki chu chawimawina a chawimawiin a awm ang a ti. A ki chu chawimawina a chawimawiin a awm ang. Lalpa duhzawng titute, amah faka chawimawia, ama duhzawng, ama kohna zawn a tlan te hi Lalpan a chawimawi leh thin tih tah hian chiang takin kan hmu a ni. Thufingte bungli changriatah khan tiang hian kan hmu bawk a. Chawimawi la anin a chawi sang ang che, i lawm i lawm chuan zahawmah a siam ang che tih kan hmu bawk a ni. Tukin zingah hian. Lalpa kan chawimawi hi mi tam tak chuan kan sawi tawh angin kan duh anga chawimawi mai te maw? A duh anga kan kal hian hek dawn riau nia inhriatna te, mualpho dawn riau nia inhriatna te pawh kan nei thin a ni. Keimah ngei pawh hian chutiang rilru chu ka pu thin. Lalpa ka chawimawi hian kei em ina che hetiang thil han tih chu emaw, kei em ina hetiang thil a hetiang zawng a han tih chu emaw, heng talent hi chu ka dawn a ni ve lovang a tih mai te pawh hi a awl fo thin a ni. Nimahsela, tun hunah hian Lalpa kan chawimawina hmunah hian Ka nihna bak thleng thleng pawha min lo chawimawi let theitu a chu, min lo lan mawi tir thintu a chu Lalpa hi a lo ni tiraw? A ropui hle mai. Khawvel thilah chuan kan han inchawimawi ve bawk thin tiraw u? Nimahsela, kan inchawimawi zawh rual chiah hian a phen a lo awm leh thin a chu. Mihring rilru a Eden rilru a kha keimahni ah hian a lo piang chhuak leh fo thin a ni. Tute emaw kan va chawimawi vak a, kan chawimawi vak rual a kan rilru a lo awm thin a chu thingna thinlung te a ni lo ve pawhin an kal liam a, khati khan kan ti vak pawh a ti a, rel zui leh mai na te pawh hi a awm fo thin a ni tel u. Chutiang chu a ni a, nimahsela, Lalpa chawimawia amah faktute erawh hi chu Lalpan a chawimawi let thin a ni tih hi phat rual lovin khawvelah, he khawvelah pawh hian a lo lang thin. Khawvel piang lamah pawh Lalpan a la chawimawi zel dawn a ni. Tukin zingah ka rilru ngaihtuahna thil awmah chuan Koranova Kohhran hrang hrangah te pawh hian ngaihtuah ila, Lalpan a chawimawi thina te hi khawvel thila mi ropui tak te hi an ni reng reng lo chuang a na. Mi ropui tak te kha a chawimawi duh lo ve tihna ni lo va, ama tan a inpe a, amah chawimawitu a te chu a chawimawi leh vek a ni. Nunah hian keimah ngei pawh hi ka inngaihtuah a, Lalpan min chawimawi letna hi a ropui ka ti thin a ni. Khawvel mi ropui tak tak te chanvo ni awm taka hi vawi tam tak min lo chantir ve tawh thin a ni. Fakhla siamtu chuan tiang hian a lo ti a, Amah lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang a lo ti daih mai a ni. Chu chu ni tun hunah hian pawimawh em em mai chu. Amah kan chawimawi hian, amah tana kan inpek a duh zawng kan tih hian mualpho na deuh tur nia kan hriat chang te a lo awm ang. Zahthlak deuh tur nia kan hriat chang te, hek deuh tur nia kan hriat kan inhriat chang te, chutiang hun te pawh chu a lo thleng fo thin a. Nimahsela, amah faka chawimawitute a chawimawi let thinna hi a tharin ngaihtuah fo ila. Hunah hian chawimawina anin a chawisang ang che. I lawm chuan zahawmah a siam ang che tih hi a dik hle. Kan sawi tuangin khawvel thila mi zahawm pui nia kan hriat ni hauh lo. Khawkhatah pawh mihring mihrinna ah chuan pa zuam awm ve tak, nu zuam awm ve tak nia kan ngaih te pawh hi Lalpa chawimawi tlat tute hi chu zahawmah mi zahawm takah khawkhat parawn Khawkhat nurawn chutiang chu an lo ni fo thin a ni. Khawvelah pawh chutiang chuan amah chawimawitute i Lalpa hian chawimawi let hi a lo hreh reng reng lo a ni. Chutiang chuan amah kan chawimawina hmunah hian ama'n min lo chawimawi let ve thin a lo ni. Kan Lal Isua a mawina tur atanah chuan kan Bible chang chhir takah khan mipuiten A chuanna tura puan te an phah, a kalna turah te puan te leh chawl te an phah. An thei ang tawkin an chawimawi a ni. A tawp ber atana kan sawi duh chu hei hi a ni. Lal Isua fak leh chawimawina atanah hian Ropui lua hi a lo awm lo a ni. He khawvela kan awm chhung hian kan theih ang tawk ka ropui pawn chawimawi ila, kan tana inpekna he khawvela a lo kal chhan ngaihtuah chuan kan la chawimawi zo tawk dawn reng reng lo a lo ni. Chuvang chuan kan dam chhung ni rei lo te ah hian amah fak leh chawimawi turin inbuatsaih ila. Lalpa chawimawi turin inpe la khawvel ah hian tia fakna siamtuin lo seh ang khan Lal Isua hi fak leh chawimawi phu a ni. Lei leh van lo ber a ni. He khawvel ah pawh kan sawi ang khan Mi ropui tak tak te chu an awm na ngei mai e. Nimahsela, lalna leh thuneihna vawr tawp neitu chu kan Lal Isua chauh hi a ni. Chuvang chuan Lal Isua hi fak leh chawimawi tlak a ni. Kawng tinreng min han ngaihtuah vang vang mah ila, kan tih tur dik taka chu amah fak leh chawimawi chauh hi a ni. Chumi hmunah chuan Lalpan min lo chawimawi let ve a. Kan nunah hian hlimna famkim a lo thleng thin amah kan chawimawina hmunah. Lal a nihna kan puan chhuahna hmunah Ama ram a lo zau thin a. Amah kan chawimawina hmunah thlarau saltan te pawh chhuah zalenin an lo awm fo thin a lo ni. Chuvang chuan Lal Isua hi fak leh chawimawi a phu. Kan thei ang tawkin kan sawi ang khan kan theihna zawn erawh chu inang lo vang. Kan theihna zawn theuhah amah fak leh chawimawi turin inbuatsaih ila, a duh zawng tih a khawvelah hian min duhna zawn thlir chunga ropui taka a lo kal lehna hunah pawh lal a nihna Puang chhuaktu te hi a la rawn hmaih dawn lo va, lal a nihna anga chawimawitu te hi he khawvela a lo kal lehna niah pawh a rawn lam tura te an la ni dawn a ni. Chumi zinga tel ve thei tur chuan hun hunah hian he ni ropui takah Lal Isua faka chawimawitu te zinga tel ve tur leh chumi nun nei thei tur chuan Tukin zingah hian a tharin inbuatsaih ang u. Lalpana thu kan tan malsawm rawh se.